turah start question number somre le parukna kan kalang zona zo turin member zone tak pool chanda maral te lo somang Speaker, start question somre le parukna GAD changtu minister min chana tan Mizoram Sarkar hian uniform civil code UCC manve tumna anem ini chang turin GAD minister chief minister ni bok Lalduhoma lo somang Speaker chana chu Mizoram Sarkar hian UCC mantum na nei lo tiani le zobel na zo turin zo no nei tu pulal chanda maral te lo somang Speaker man ve tumna nei lo thu kan donga lo khop maya chu tirwa chang kan zo bertu na chu India rama state pani goa le Uttarakhand ten tu na hian an state assembly ten an pass a man turin ti meka keini hi nakina parliament hian lo pass in min impose tum ta selangin memorandum of settlement article 371G kan nei khan hei hi manglo turin min chan thei do nem article 371G akhan no act of parliament applies to Mizoram in the areas of religion or social practice Mizo customary law and procedure and administration of civil and criminal justice ti kha oma khami mang khan mi a chan thei do nem pani na nikum December sang ni somni le pali khan protected area permit PAP kanti kum som pali zet li ni to kha central sarkarin Mizoram tele Manipur Nagaland te man turin aron impose thar le a hebi chungchang a hian Mizoram sarkarin enge angai dan kan state then om te chuanin an ri aka an dodala Mizoram hian dodalna anei ve to em pathumna free movement regime FMR kanti kan then om abi takin Myanmar kan u naw ten kan in kalpona hun rei tak kan kalphunga kan lo nei thin te India sarkarin ron tidang lama voin nia identity proof tele kal thei chin te po anti toita ka hian Mizoram sarkarin hemi chungchang a hian enge angai dan central sarkara Mizoram sarkar ngai dan athen to em kan then om Nagaland te chuanin all party meeting te nein delegation te union home minister ne na heng thil hi soiturin in siaman tum mek la hian Mizoram sarkar hian nam himna tan enge ngai to na nei ti ka zote zobel na zo turin member zone tak puro board ro moi roi te lo somang Speaker kalome kan house leader le kan chief minister zone tak GAD minister nibok chana ta na ka zo belna chu hi ni pakhatna chuan tun nai dewa GAD department le Assam Rifles ten in remna thuthlung delian ziaka ti mek lai chuan Mizoram kalphung le Mizoram allocation of business rules a chuan Assam Rifles te in suan chungchang hi chiang takin GAD home department chan ani loisi a RTI le zona tanga kan zo danin home department hian GAD department ina an agreement in rem na thuthung an sign kha officially an threat pui lova an vet lo ni te so oma lai hi kan house leader zom tak kan CM ni bok GAD minister ni bok hian eng wangin nge home department ina memorandum of agreement ama atanga lo buai pui le Assam Rifle ten an te po an lo soi howa an lo in chan zak na ti mayang MOA thatak mai kha ignore ngai pui mo lova home department chan nireng si kha GAD department atanga agreement kha engtia sign te de nge ni man mo thak thut thil te om nge nia home department na an lo draft thatak mai kha nortlang zo lo in lo wang nge ni ti kha ka zo na ni le a thenga chang turin GAD changtu kan house leader ni bok Lalduhoma lo somang Speaker kami UCC hi
อันที่ไล่ปกหันอดดาลนะสับเบรตุกันนี่คดีไล่กันไอโอตุตะขันกันดวงตกนักขันอันดดาลโลนี่เต็นกันเสียอันวอดปุยแต่พอเขาเดือดนี่ขันกันเสียข้าก็ทะเลาะกันที่มาแค่นี้ชวนส่วนส่วนมินวนบาร์ลุยนตุ่มปอยน์theihtawpin kan ṭanga nga 371G phenah hian kan him turah pawh kan inngai tin sarkar chau ni lovin kan zawaiin kan NGO te nen chutiang thil a lo thleng ani chuan kan ṭang ho dawn nia tin PAP chungchang hi hei nikum June le December in kara khan foreigner hi aizola hian sang ni don lai an lo lu ta ni chu ti khopa tam chen lo lu ta kholai hian mu tur anom mang hau si lo ba ti hian ramri ta kanin khilama chin hilsa training ten han pe nia riat ania chung zinga chuan British Army regular kilai Ukraine in dona po han telve te po kha alo holam man ani cartridge te kha ai te alo oma tiang chuan tin America ambassador kha engma state sarkar min rawn mi alo le min fil lovin aron le lang phut mai boka tiang neu chuan ya wangin tun lai kan geopolitics a hian China te USA te India te hei hianin hilai kan ra le lambor vel hi nasa takin an en ri ani sulaya chuan foreigner te kalkong kan ni talutuk le elaya tourist pa ngai te sulo ni se mu tu tam takan omanga sangtel meu khachu mu tu rom mang si lowa hian India sarkar hi angai thalovani chuwang chuanin helaya keini chau ni lovin ahan buai deuh le khatiang kalkong ni deuh khachu PAP hi impose le rule ni in an fria an impose ani keini chuan tha kan tilowa tha kan tilo thu po kan soya amaro chu India ram lampang India sarkar nga ya chuan hei chu thil rule tak nin an ngai ve chu wangin na tak point kan norbit chuang lo ani tin FMR chungchang po hi chu tiang deuh tho chu ania tuna hian smuggling atam zia te country dual ṭhat te engemo zalen lutuka kanin kalpo hian thil tam tak hi thalo lam hi lo thleng tel ve tin kanu nau te ral trit na awanga lo lut te chu kan lo enkol tur ani te mewa amaro chu ral le lama an khuwa mu phak rengi na oma aral mong ma hon tum chuang to lo te po he ke mo zatan omani chu tiang te chu ania wangin hemi free lutuka kanin kalpo na hian thil thalo tam tak aken te la wangin drugs te silai mu te le chi sang helama sual rong bolin engemo tual tha nai mo khatiang po lo thleng sila karlova ra le lam kai mai theite alo nia khatianga zalen lutuka kan om hi kan mi pui tam tak po hianin a thalo zo kan lom moni hi anti vede win gafia chu tiang chuania chu wang chuan keini du dana chuan zalen takin in kalpo theize lila kanu nau te nen hian ti chu kan du rual hian central sarkar ina aron ti ta ka hi chuanin a tul na lai te po ome a ṭhat zawkna lai te po om ve hi kan ti deuh ani pakhat le kha purabata zawkna kha agreement hi hun rei tak gum tam tak chunga local to kha ania chu home department in alo ken ko ngar thin ani home department ne na MOA thatak siam kha an te ro kha chu home department ne na MOA an lo siam kha ke ni chon pom tla ka kan ngai lova a tharin kan siam ani ti chuan delia
Defense Minister te kan hua, Army Chief te kan hua, Home Minister te kan hua, DIB te kan hua, ti chuan kan soya eng ma ziakin kan inkara omlo verbal fakin ti kan cho te kan e hawa kan tia ti chuan kan han drava a that to khimole isan me miang kan ti phut mai ni delia kan om lai khan ti chuan delia om kan MLA te opposition MLA te po an oma kan zawai hian i riat puyang kan tia Mizoram House as khatia kan du da nga sign thei an ni khachuan han ti muang chan le te kha tha kan ti lawa har san ne te lo piang leng ti lo thon ne te paw wangin sign vatila thang kan tia kan sign vata Post speaker khongain point of clarification ne kan host leader zam tak khan MOA Mizoram Home Department in la lo siam kha pom tla ka kan ngai lo ke ni chuan tiang kha a chiar lo em moni o ka tia tin tulna GAD na kulaya ka chop chil taka han sign rum mang nen kha chuan chim tir le sajuk angvel to hi chu tiang po chona khai khin chi lo nga tian ni tik tak chuan a in that hlei lu to kom zom sarkar tan khan ma se MOA ina du an lo Home Department na du thala an siam Mizoram sarkar na siam kha Assam Rifle khan apom mai lo zok khani a khami pom tir tum khan kan sarkar tang talawa a than pa ol samzong nan ti tam speaker an pom pui zo kin an chuak dong le an chuak mek to lo male khalaman ni lo chelo em ai oh sorry an chu lai chu ani ale member zone tak puro ba ta soi kha poma ain that le zia ka in that le takani MOA basa a khachuan quarter guard le achum tlang zong te po hi an la retain tur ani vek ani zong su ke ni chuan kan chua tir vek ani so wang chuan ama sa ka chu pom tla ka kan ngai lova sarkar ma sa po khan apom kan ti chuang lova in biak na kha akal me ka an final thailo kha ani maya chu wang chuan atharati anaya tin kan sarkar ma khan sarkar ma sa khan emi department ram zong ram hrim hi sarkar ram kan han ti bi ka hi GAD ku ta alo da to ni chu wang chuan tu na hian in centralize ania department ina mun ma an nei ang zong hi an lu ani maya anei tu le akol tu chu GAD ani to a chu wang chuan in Assam Rifle ram chu san tur po hi GAD ku ta om tur ania ei sarkar ma sa malak na kan sun zom na ani mai le start question number somre le pasarina kan kalang